Tunlai hian mi motor hlui lei tan hming thlakna hun an hawng niin ka hria a, hei hi kan sawi leh hram teh ang. Document a hming thlakna atan hian cheng sang sarih lai mai hi enge a ngaihchhan niang le? SDA hian hming thlak avang hian sum sen belh tur a nei vak em ni? Tlanna kawng thlak nan cheng sang ruk lai a ngai bawk si. Mahni hming ngeia document awm hi chu kan duh theuh ang chu. Hming thlakna leh tlanna kawng thlakna hi a sang u chuak deuh lo maw? Neih chuang liam ni lova puk chawp tak meuha chhungkua chawm ve nan tia a thar pawh lei thei ve lova mi motor hlui leia chhungkua enkawl ve tawk tawk te hi sorkar hian sum siam nan min hman an tum em ni? RT Khiangte. Mnf hian kan tih dik loh fo chu party danga mi lungawi lo te thlem luha chanvo leh nihna pawimawh pek kan ching a, Thahnem ngaia lo thawk hmasa te kan chawlhtir lawih si thin. Mnf rilru leh duhdan dik tak pawm hauh lo mihring kan kawl ta teuh mai a, hei hian harsatna leh lungrual lohna min thlen fo thin a nih hi. Chuvangin, mi lungawi lo hi i zawng ruai lo teh ngu. Mnf rilru dik tak, hnam rilru pu, min chawk buaitu mi hnawksak An ni leh thuai thin. Pawlh buai lovin hnam rilru pu dik tak kho hian theihtawp chhuahin hma la ila, mipui kan hip zawk ngei ang. Lungawi lo tlan tauh ching hi i zawng ruai lo vang u. Pawisa beisei khanglang zel ho hi kan mamawh lo ve. Valtea, Ex-MNA. Mnf Media and Publicity Department member te hian Opposition-ah inngai ta hialin Pu Lalduama hi an Chief Minister chei ta hial emaw tih tur a ni. Thutiam a hlen leh hlen lo te an chhui ta hial mai a, Opposition a nih lai pawh hian thawk teuh theiin an ring tlat a ni ngei ang. Thutiam hlen lo avanga an tawrh phah daih zawk tur kan Chief Minister an fak lui tlat hi chhui zawk thin se, thutiam hlen loh ching leh dawt sawi tam chu an hre chiangin an hmu chhuak ngei ang. Mahni party mawng hlim an ni tih hi an inhre mawlh lo va ni. Haw teh u, mnf hi i chawlh tir vek tawh ang u, Tawia Aizawl. Tlawng lui dinhmun ka en chu ka rilru na hle mai. NHLDC te thil tih hian Mizo te hi min va han tham lo tak em. Khawnge Forest Minister, khawnge sorkar hi a awm? Kan ram hian hmangaih taka enkawltu a van mamawh tak em aw? Aw ka ram Mizoram, zan mu chhin a hun tawh lo. Inthlan hun hi thleng vat vat se, Hmangaihtu dik tak thlan ka chak tawh, ram hmangaih a. Heti tak maia ar chu ka tui lo khawpa chhuah tir tuma politics ah chuan engkim a leng alawm ti niawm taka mnf leh Congress ten Pu Duhawma rem leh rem lova an beih rawn ta chiam chiam mai hi chu kan Kristianna atanga teh phei chuan lalna leh thuneihna duhna hian kan party pahnihte thinlung hi a lo va bual a hneh tawh teh lul em tih loh theih pawh ni lova nih hi. Anmahni lam han thlir ila, inlal chhawka an sawrkar kum 40 dawn lai chhung hian mipuite min tihhrehawm zia leh sum sem hmanga min rah beh nasat zia, anmahni lam erawh an vua vangte thlenga an indin milen tawh si zia, Zoram tana an tih tur an tih loh avanga tun hun thlenga India ram state pachhe bera min chhuah te hi mipuiten kan theihnghilh ta duak an ti emaw ni dawn ni? Naupang tak ngial pawh hian an hai der si lo. Hmuh theih Khawih theih a la ni hlawm vek si nih hi. Chutih laiin interview na Pu Duhawman tun hma lama a eizawn nana Cowboy thawnthu a lehlin thin chungchang a sawi na ah an khak sual zauh lah chu ram hnuk pawi khawih ang maiin patling pui pui pawhin daw thei tiin an sel rawn luai luai mai a, nuihzatthlak ang reng tak ka ni. Amah Pu Duha lamah hi chuan an duhtui em em a, anmahni lam erawh an induhtui ve lem lo chu nih hi. Thil tha a lo chhuah dawn chuan thil tha lo chuan tan a lo khawh ve ngei tur pawh a ni alawm le. Mizo tlangval. Thingtlang pa inti kha khawiah nge Congress emaw party dangin cheng nuai hnih kan sem ang an ti. Saw thing hi ka thenawm pa pawn chawvawi khat eiah kut zungpui tiat pawh ka ei thei lo. Chuvangin chaw ka ching zawk dawn a tih tlat chu mawle. Peka pu. Zpm hi selna leh deuh sawhna a van tam ve, mahse kan ti teh ang. Kan ram lo hruai tawh tute kan hriat chian selna ai chuan ram la hruai miah lo selna chu dawt leh erna vanga dah der phawt ila, ram mipui ten iai nan hman phah lo phawt ila. Tuna party lian inti pahnihte ram hruai danah hian mipui ten kan tawng khawp tawh lova, chu mi thlak nan chuan selna karah enchhin duh An lo pung ta hle mai. Sawichhiatna hi chu awm tur reng ah ngai ila, han sawrkar ve se, an sawichhiatna ang leh tuna ram hruai mek tute leh hruai tawh thin te anga kan ramah BPL chhungkua an la tam fo a nih chuan sahuai thing vawn tlut lovin a tha dang party ah insawn leh mai ila, tunah chuan an ni lo chu Zoramin innghahna tur dang kan hre chuang lo a nih ber hi. Party dangin ar chuk tui lo khawpa an selna hi chu an huphur vang leh an er vangah ngaiin he kalphung thar hi mi pangngai chin chuan rorel tir ve tawh tumin rilru kan pu ta. An lama kan vote hlu tak hi kan pek a va hun ta em? Zoram mipuite ka sawm vek cheu a ni e, aw mipu. Tuna kan Chief Minister ni lai Finance Minister hi Finance Minister ka hriat tawhah chuan ram sum leh pai enkawl thiam lo ber a ni. Finance Commission atanga sum kan hmuh an tight fund te hi duh duha hman kawi theih tih lai te chauh hi hriain a va hluk chhusem kual vel mai mai a, chu chu kan tuar chho mek a ni. Sum lama kan dinhmun chhiat zia chu India ram state-ah pawisa ba hnem ber kan ni. Kan GSDP behchhana chhutin 152 kan batling tawh. 32 aia sang ba lo hram tura hrilh kan ni asin. Chuti a nih vang chuan kan sorkar hnathawkte hlawh pawh an pe thei ta mang lo a nih hi. Sorkara pawisa lut hmasa apiang tul an tihna lamah an pawt peng zel a, tun hi an thleng ta a ni. Zoram mipui hi kan mawl em a, kan phu tawk chauh sawrkar kan nei niin ka hmu. Ram hmangaih tulu ber ni tura party ten an rawn chhawp chhuah te chik nachang kan hre lova, dawt sawi ching, kil tina dawt sawi kawi mai mai, hnupawr tak tak nei thluah pawh ni se, Chief Minister atan iai nachang kan hre tlat lova, kan la tuar chho zel turah ngai ang u. Niki Aizawl. Zpm chuan kalphung thar a puang har in ti maw? Ka han puang ve mai ange. Pakhatna, kan sorkar hun chuan thawh chhuah phu lova hausa Chief Minister leh Minister te eiruk leh eiruk loh kan chhui nghal char char ang. Pahnihna, ei leh bara intodel kan ngai pawimawh ber ang. A chhan chu thil dang zawng zawngah changkanna lamah chuan kan intodel tawh. Mahni ram thar chhuah a ei leh bara kan innghah a hun tawh. Kan intodel lo chuan khawi state leh ram mahin min ngaisang ngai lo vang. Mimal hausa thut te pawh hi ngo ten rem an tih chuan an hausakna hi kan chhui bawk ang. Ka mimal ngaihdan ka han puang ve a, ka la chhunzawm zel ang, Khiangawi a. Chaltlang dawr kawn hi school kal hun vel hian lirthei veng chhung lut leh chhuak kal vel insubuai hian traffic jam a siam nasa thei thin hle mai a, khawpui thenkhat a tih ang deuhin zing dar riat leh dar kua inkar Lirthei lut tur chauh Chaltlang dawr kawn atangin veng chhungah lut se, veng chhung atanga chhuak tur chu Sericulture Office lam leh Lili veng lamah chhuak thung se. Hetiang hian chawhnu lam school ban hun vel pawh hian siam se a tha ngawt ang. Kawngpui pangngai, emergency a kal tan pawh a ziaawm sawt ang. Traffic thuneitute leh Chaltlang veng thuneitute hian ngaihtuah se duhawm hle mai. LT Ralte. Kristian te Ti atana zahthlak, mawi leh mawi lo pawh thlu lova Pu Duhawma a zpm lutuk tih vanga an paihthlak hnuin a bial serchhip mipuite khan hneh taka dikna tung ding lehin an thlang tling leh ngat mai a nih kha. Mahse hei, tun thlengin an hlauh a la reh thei lo ni maw? A mimal takin an la bei chhunzawm ta ngar ngar zel mai a, Hei, nimin maiah pawh Press Conference meuh neiin kan ruling mnf party chuan by-election nei laia an thutiamte ti tha duh bik chuang hauh si lovin Pu Duan kan sawrkar huna kan tih tur tia a sawi hmangin beihpui an rawn thlak leh ta a, mipuite rilruah chuan an tlak nat viau hmel lem loh chu ni hi. Tun dinhmun a thlir ngat phei chuan Pu Dua aia mla fund hmang tha hi ruling mla leh minister zingah pawh hmuh tur an awm hauhin a rinawm loh. Tluk lo leh hlauh zawng te khin buai khin buai hi chu an mahni an mualpho zawk zel mai si a, sim hmak chi a ni, ropui lian i. Mizo mipui ten hei hi hre chiang viau se ka ti, tang tanpui tih hi hman hman atang tawh a Pulal Duhawman ban a kaih policy a lo kalpui tawh hrul a tawngkam duan chhuah chawp mai mai a ni tih hi. Hetianga mi policy entawn tur tho tho chuan engah nge a zpm law law mai lo? Policy dang tal duang ve rawh se, a zawm hreh deuh a nih chuan sanghal hriam a pa. Ram changkang leh hmasawn ni tur chuan kut hnathawktute dinhmun chawisan a ngai. Sorkar hnathawkte an to viauna state kan la nih chhung hi chuan kan dinhmun dik tak hi a la hniam hle tihna a ni, Mister RZ Raltidarkim. Lawmthu. Nimin Nilaini khan tangka ip a chhunga pawisa leh ATM card awm chu Complex Road ah ka thlauh bova, ka zawn buai mek hlanin ka inhnuai dawr nghaktu hnenah kim biaiin tlangval pakhatin a lo dah a, a dahtu hming pawh hre lovin mit var man pawh pe lovin a kal bo ta si a, ka van lawm tak em. Mi rinawmte zarah Zoram mipuite Lalpan mal min la sawm ngei ka ring tlat. HC Thanuaia Zote Zonuam. Keini thingtlang lam hi party ho hian campaign nan teh min rawn hmang a, thil chi hrang hrang, hmanlai ata tih daih tawh tur te kha in rawn sawi thar leh a, hming dang phuah lah in ngah. Min bum hi rawn tum fo teh su. Bialtu minister kan nei te pawh hian an theih angin bul min tan sak mai se kan heti reng lo tur. Inthlan dawn hun lai chauha par chhuah in tum vek thin hi chu sim tawh teh u. Zpm lam lah hi sorkar tawh party te thil tih ang tho kha hming dang pein in rawn zuar ni maiin ka hria. Zemabawk Local Council in han tih vel dan hi chu a zahthlak duh ngawtin ka ring. Khatiang vek khan VC leh Local Council ten portfolio tual chhung tul zualpui an insiam vek thin tih in hre lo em ni? Mnf lah hi hna in thawk nasa nain mipui a thleng phak lutuk lo. In Minister leh mla te hian an bial an kal khum nasa lutuk. Mahni bial theuh kha vawng ulukin duat teh u. In bial te khan alawm Minister, mla ah siam che u. Congress hi politics in hria, in hruaitu te an khaw lo ka ti. Ke Hautea.